He CCTV footage kan hmuh hmeichhia hi kumsom thuma upa Crystal Michelle niin CCTV footage alan na bak hi chu adam lai hmuh tur awm le tur lovani achin hriat tur lovin abo maka garage atangin inchung lampana tur elevator alu dom po hian azam hle ti a hriat theia ti chuan elevator alu cha chu tui mo hian din chilin arek ta ngal chatani Crystal hi tha ani hian kumsum thummi ania abial panen Santiago wa chul mangin anzin thovin laya thil thleng ani lo chui tu de soidan chuan abial pa hi tharum thona wangin anlo man to nge ngeya Crystal ruang char ani nu loka hian abial pa hi mu zui tur omlovin abo maka abial pa hi minun rong takania kut tho ol sam emema mitha ani lawa mi poipo asoi tam veu thina ni ome miswal tanana na chuan biruk dan turte pumpelte an she eme mang hian Crystal bel pa po hian zon mo theilawa biruk dan te hi a she khop maya a omemo anti na mona chuan alo om ngai lawa police te chuan anjung molai thei ngai lawani ma senu pakhat wai sen le rem shetak chuan zui zelin topa chuan athanga o tirta a chu Crystalino Josephine detective retired to niin athiam na le athil lo ton to te tang chuan he case a to patlen pui don ani detective tele Crystalino Josephine ti chuan tangrualin case an chui zuya poi khoina mun an thlen hian miswal hi abo to a Crystal case khoi lai mekin Crystal angcha van toina tok an lo vele zela abial pa thil ti vek niin an che bokani me che engmaza in Crystal bial pa kut an tur tho an report very rui poka Josephine chuan hemiswal hi kamana ni chuan ka fanu hi damin alole ton ti na ni lo ma se medang fanu poi soilo te non nei ro chu ka chan thea ni ti na soya ka zon mu ma chu ka top san don lo ti yen asoi bokani video te sha thiam ol samjok nan abula changin hanngai thladon te ang Vancouver, Washington kumsang hi som pani kum toplam chuan kumsom ni paruk mi Crystal Michelle chuan apasal nen anin chena wangin bultan thar turin afati pani nen Arizona lama chuan payment tuma anu Josephine nena chuan a pem tur tho te soin ama chawa afati chu aboy pui thei tur tho asai boka anu nena chuan ngai twalo tura shilin thil zate chu a shil fe a Crystal hian anau pante ta Vancouver hian hunal mangchar chara Phoenix Arizona chuan afatinen an pem ta a chuta chuan company a property manager na thokin bulatan tha a an ha thona mun po nuamati hin a tho pui te puin an ngai na ngal leya awang pe hin an ha thona boruak siam tu berani an ti chena fa pani nei to e tilaw chuan a mel po ala chain ala nal leni afate po achung ten an ngai ve thina wangin Vancouver chuan hun mang turin akaltir vel zeu chena ti chuan kumsang ni som paruka po chuan Crystal chuan afate pani chu an pi Josephine bola summer vacation mang turin thlo theinai na thona ani po vacation mang tur thovin Santiago chuan abial pathar nen an kaltur thu chu anu Josephine chu a shil boka anu ne na phone an in byak hi Josephine le Crystal te in biak nun ber na tur alo ni tani atuka chuan Josephine chuan Crystal chu texin engei chanchin in chol mang tu chu anwa mem engtin nge hun te in mana ti na zota ma se a message chu chane na omlawa chutia Crystal are vungfunga wang chuan Josephine chuan engemo hian min khoi angmai hian ka omanuam lo ngal rut maya tia keima ka diklawa lau thona hian min tham ni berin ka sha ati ni ngai chalo ne lian tak nei wang chuan olel pa thil diklo awmem ni ti hin aril ru chuan ain zot ngala nu chuan a fanulaka thil thleng chu shiat na alo nei ve tup te po ne ma na chutia ngai chalo taka omlai chuan phone call adong ta lawa a phone call don number an mo chuan amang anna nem he tu ni mai hian a sha detective na lo thoka lo pension hial to chuan a phone call don number mo rwalin
thil du lo tak adong don ti chu a she ngala phone chu pika Center Go Police an ni thu arun soi ngala phone chu da ngalin a pasal nena chona peya Crystal ruang chu ruang da ana om thu phone call a chuan an soi she theya Josephine chuan ka du thailo ka ngai thadu lo tin ring takhian a chap ngai roya Crystal ruang hi Rancho Central Hostela condo a charania an mu chwadan chu condo danga cheng ve ten an chinom te kongkalu na vela thisen nu ma an mu wangani kongka chu hongin puina mamo anum le umno zotin condo chen omami chuan pindan chu valuta chuta chuan Crystal ruang chu awa muta ni 7600 block a cheng Mission Court Boulevard mi chuan Center Go Police te chu phone in a chen condo a chuan me cherwang charani thu chu a report ta lo ni Police te chuan poi khoina mun chu thlengphei ngal thwain crime scene an enringo chuan poi khoi tu hi atwar tu hian a beilet ve na sa hleti an che ngala rawang chu tunge ni an che ngal buka Crystal Michelle kumsom thum me ni ruang an endik chuan re hlum nge yani ti a hria thei boka a ngong ru te chu a khinwala jin hlelemo tuma mule hriat anum lo wangin police te chuan apartment building chu an hwal te topa apartment building vela te chuan thil danglam lutuk mu tur omlem lova ma se an thil mulo zok thil omlo an sheta chu Crystali karani ti chuan Center Go International Airport a chuan an vazong ta a chuta chuan parking lota Crystali car chu alo omani Crystali bel pathar chul manga ajin puipa hi bodybuilder le tuinmai longa thok thina nia a ming chu Raymond McLeod ani Center Go Police ten poi khoi tu an zon mek lain Josephine chuan a fanu chu sunin hun she taka mang meka atu te mela en phei chuan alung chatna ati zwala ma se a fanu tan chuan chak taka omangai ti ero asia a atu te hena chuan anu chunga thil thleng chu hu phur takina shila Crystalline a mangai zia te chu shilin harsa chu ative tak setani ti chuan Crystali voina program te chu an mangzuya detective te chuan an merin hlel Raymond McLeod background chu an hanzir chianga an be sei pialam daya sul no por chu alonga ve hleya me chachunga leilen na lama a ming lo tam viau poka Phoenix Arizona tho hian anupui masa po koda thla ka wangin jela da aloni towa Riverside County California pending charge anei mek bokani a pending charge nei chan hi anupui pathumna re hlum atum wangania nu chui tu de chuan an merin hlel pa chu Crystali thattu ngeyani anjing het bur to a chan chu asul nu reng apor ema detective te chuan omna chen le akalna vel an chui chuan ram ri pelin Mexico lama tlan bautum niin an sia a ma se omna chin takero an she theilawa an man mai to donemo an ti lain ni arala karaliama tha arala kum hiala veita a masona tak om lo wangin Josephine chuan nu chuina chuan ti ve thei anei an ring tlata tu chuan nu chuina chuan tha tho ve turin ari ru chu arwa man ta ni zingdar thum vela chuan a thau zata a tho vele case tu zir chang ngalin a fanu thattu wa an merin hlel chanchin a hria thei zong de chu ala khoma online history anei zong a record fek boka jing chhun zan zomin nu chuina chuan in sorbinga akal na thin le a hun mandu na mun tura a hria ta de chuan mi bikwala azota akal kwal na sa thin hle ni Josephine chuan mi big ten an man chin mi zonna geofencing network an ti mai chu a mel shata ti chuan man thiam tumina beya atum boka amang theita a he network chang hian mi pakhatina athil zia chu a mofu a thuzia ka chuan American pa pakhat te tu tam tak nei zu he tak damdoye dik lungsipai ni chin bok omna bulmaya peje pakhat alsoi salaya mu thu azia kani chumai baka chuan chumizul chuan TikTok video a muzui boka an en chuan mi pakhat anung zonga meche pakhat over uchwak taka alam puila yania an zoom chuan ami mu dole azon char Raymond McLeod nge yani ti a sheta a
TikTok video amu vele US Marshal Team te Asiatir ngala US Marshal Team te le police te chuan Guatemala an zong ta a aumna mun ni nge ya siat an va thlen chuan Raymond mel reng mutur alo umlova mi tu emoin information alo ru ka wangin police ten aron man tur tho alo sheloka alo tlan ba walo ni Josephine chuan a fanu thattu aman to do ne mo ati lain abi baule man ti sha chuan a beidong man hleya mase top san thei ani lo ti ro chu an che chiang viau thupoi mo chutia tu emoin alo ru ka wang chuan alung po oi lo viawani ti chuan mi zung mu turin media ten an kum na chuan mi poide chu heti hian tu omzia shelta a Raymond McCloy chu in lo muwa in lo puya in lo thukro ni chuan ka fanu thi sen in kuta om ve ti na ni tua thattu in puya ni chuan ama ang thawin ni nie alandana chuan afela angai nat ombok miswala ni injing lo poni mai the ma se inrinang ani don hau lovania tin mi puide chu awauta a mi ten afano chanchin an sha tam theinan tin TV show ate podcast le so shanga ainlan chawa mayan me che pakhat po a chenam ten anatwar thom an shesa ti chu alar hleya Raymond McCloy re soisak ani ngei bokani TV show an kumna po Josephine chu soipuyani ngeya mayan me cha hi an chenom te chuan engtin nge adam chhuichhuak thei zok le an ti hialani hemi chang ringot po hian Raymond anun ron zia le lainat na anei lo zia chu a chang thokhat ve wo me man silovin Raymond an asoi sak me cha te changin report chu alut ve reng boka chu chuan no chui tu de chu nurna na satak siamin manwata chu zia po soisek chu angai to lo kumsang ni som bakwa khan America's Most Wanted show Josephine chu ainlana Crystal case chu show chuan antilang na saviao boka National TV a chuan Josephine chuan Raymond McCloy chu direct message thonin ka zon pu ma che chuan ka top san don lautin a shil maka US Marshal le FBI de chu atira changin Crystal case a hian an thok dona Josephine thorim na zara Raymond a chungchang mitam takin an ngai ven pha a America rampum baka Central America ti thlengin chanchin he the darani ti chuan August ni somni pariat kumsang ni somni pania chuan thupoi mo lutuk tak mai andong ta a an thupoi mo don hi klapa me che pakhatin alo mu wangania aum dan chu a normal loviao boknin asoya ara pomtiin chunu chuan aswani El Salvador anom mek nin anjing boka zinga ma taka thawin Josephine chuan atu tele apasal te eitura siama school cultura asiam fel nuwa chuan atna achan le ta a El Salvador lama a geofencing network chuan na athok leya ti chuan thalak a muta thalaka chuan nopang English azertir la yania korban tlon a ha ka wangin anem het ngam che alawa a mela lang chang lutuk lau bok nen ti chuan thalak dang chu an zung leya Raymond chu midang te nena anum hauna thalak dang a muleya a mel chu a chang chau chan pakhat le chu klapa an thalak ania chuta chuan a mel po alang chang viau to chuta chuan Josephine lom lutuk chuan che chhuak lutin lalpa kalom lutuk khapa khani kha atia lomo wangin a che chel chul mai ni information so under le lawin afim khur to hleya rang takin US Marshal te cha chu avasya tirta a annilam poin muang lovin information an mo walin El Salvador chuan an thlok lut ngala El Salvador police lam te po shatir niin lova thleng masa a lovain veng turin anti ni ama in selai le shamchei akol chin ti thom omowangin Marshal tele police te po an fim khur hleya mandra po anin pe fel thlap bok ma se Raymond chuan atlam bo thei to don lauti an siani ngei turani boina siam lovin a chena ina chang chuan aron wak chhuaka ti chuan an man ta ni US Marshal how to pa chuan Josephine chu phone callin lom tho a shil hiala Josephine hian engkim ama ngeyin ati fek rengani
El Salvador atangin Santiago Raymond chu lakania Josephine Puin media te ma chuan a fanu thattu chu manani to thu apuang zara mase he atopna alani lo engken nge hun kha le chen kha wanted ni chungin adam chhuichhuak thei ti chuni kholaya achhuak thangam don silova na mem pa ngai takin a thokman don bok silo amakani nuchui tu ten an han chui chen chuan nule pa hausa tak alo nei reng chulo nei yin anule pa de chuan en kol na tur sum an lo thon thin ani chu mai ba ka center goa lawyer chaber mai an roi sak boka celebrity expert Dr. Joe Pinsky tinen lam an lam changa an siam mak theini child chu kumni ngot mai an po sei pha media de chuan court thil thleng Josephine an zo chuan poisa neya chu wang chuan ala him mai ani ti na changa Raymond le aloyar de chuan crystali thina chu tipal thilani an ti thlata nima sela elevator CCTV footage a crystal chu are lai te polanga kondo kota thisen nu male crystali taksa landana jang te khan tipal thilani ti proof tur pakhat ma umlo chu mai ba ka anupui hlui chu korta ronin lanin Raymond an asoi sakdan de chu aron soive hlau bokani October ni somthum kumsang ni somni palia chuan podcast pakhata interview an nei le a Josephine chuan a fanu thattu court ma amu chu azam ve deuh thu te asoya ma se podcast host no chuan fui ve so sovin a huai sena wang chawa tun din mun thleng thei an ni za te shilin ama lo chu a fanu dikna pe thei anum lo thu le wai sin taka ding turin a fui so sovani December thla court a chuan Santiago Superior Court chuan fin fiana te chu atam thatto ke atia mase thutluk nai ro siam alani lo thunga kumin kumsang hi somni panga January a hian trailan nei le donani